Ka video te min lo thlir sak train tu te zong chunga thinlung takin lom thu koron soya khonga in like le subscribe min lo pe vela min lo share sak bok don ania video te hi khongai takin atop thlengin min lo en full sak ula Jay Dynasty hi amunam chautel tel don last episode ta khan ziafana chu mi pakhat nen lo in bein nasataka an in bei nu chuan atopa ziafana chuan lena achang ani kha arena dang lo langin Rosie kha in bei tur chuan alo dinga small bamboo pig le bamboo pig zirlai te an in bei dona bamboo pig atang hian ling erika competition a tel tur chuan alo dinga chu linga senior khan lo en ve in ling ere te in bei lai chu alo ena linga senior chuan ling eri chu lo au phur velin ling eri po chu a phur khop mai Rosie chu ava etek ngala ling eri chuan Rosie chu etek chun zom ngalin Rosie po chu alo in buma an in beina a hian ling eri hi atira chuan a chetra khop mai ling eri chuan Rosie chem chu lak sakin mi pakhat lo langin chupa chuan ziafana chu mundanga alo hruaya linga senior khan ling eri bula chuan ka hmangai che alo tia chu wang chuan ling eri chu competition a po chuan aril ru chu pe thailovin achak lo zoka chuan alo tanga chu Rosie khan rem changa alo mang chu ni in bamboo pig leader chu alo thin rim hlea chuti lai chuan ziafana kha chau tak hian an lo kaya ziafana chuan an in beina a nena achan thu te chu asoya ma se a hliam anasat em awang chuan ni kho shelovin atlua zana lo ni chuan bamboo pig leader chu thin rim hle in achan chu ling erin dragon pig ami adu wang ani achan chu dragon pig leader kha angai na lova anupui hna chuan atira ling erin an nia ma se mi pakhat alo awatang che khan achak lo zoka atang ti chuan alo hril ziafana kha alo hara pona chuan boruak thianglim dong turin achuaka ling eri lungai taka a om chu a hmu vapan nain avabia ling eri chuan apa ina a hau thu le chu competition awanga achaklo awanga hau thu te chu lung oi lo zet chuan ziafana bula alo soya atu kalonia ziafana le Rosie te in beini alo thlenga bamboo pig master nupui chuan ziafana chu a in lim na sak ema wangin tel lo mai tur chuan alo hril ma se ziafana chu tel lui thavin ma se alo lungai hlea achan chu ling erin an in beilai a en don lo wangani ling eri la chu linga senior bula kaldein linga senior in bei alo en zoka ti chuan ziafana le Rosie chu in ma chonin an magical weapon mang chuan an in beita a Rosie chuan a spiritual mangin ziafana chu abaya ziafana chuan a hnelo hle
Rosie speed chu aran ema wangin Ziefana chu alo in bum theilawa Ziefana chu atlungal Ziefana chu Rosie attack na awang chuan tluin anu chuan Rosie I chuan aswat le a spiritual chu thun zamin Ziefana chu abaile a Rosie I chuan tuna chuan Ziefana chu atlom to ngai yang alo tiril ru ma se chu mi nu po chuan Ziefana chu tlom du lavin red aura chuan lo hualin Ziefana speed po chu ama ain arang zoka chu mi nu chuan Rosie I beina po chu alo indang ve thaita Rosie chu an training laya a masterina asoi atop khoka chawa mangdura a shil technique chu hetsuakin chu technique chu mana tumta a Ziefana po chuan ling erika hetsuakin hinrim tak chung chuan Rosie I chu ava attack ve ngal Ziefana attack tumna awang chuan van borok te chu lo dang lamin track te chu alo ria Ziefana chuan ling erika ngai to chokin ama ain linga senior kha adu ani ti aket choka ama chu engma lo mai ani ti a insiatin chumi awang chuan amol chu da thale in Mase Rosie I chuan technique man atum chu lo zo to in Ziefana chu na tak mai hian azuk ateka athalenge ti da thalenge ani ti alo ngai to Dragon Peak leader lo langin Ziefana man ro chu dark weapon blood purification ani arin thu alo soya Sek master chuan Dragon Peak master ne na chuan Bamboo Peak leader ne na kalo soidon ne ti chuan alo shil Ziefana chu Rosie in anin beina awang kha ni kho shelawin alo mu a ma se a masterin essential pills a pek awangin alo har chuak le azir lai puite chuan Ziefana weapon chu dark weapon ani thu le demon hoina an man thin thu ni a an soi chu alo hria Ziefana chu alungai hle Queen Jin Sek Palace lo langin Ziefana chu an lo oma Dragon Peak leader chuan Ziefana hena a weapon chu demonic weapon ani thu le blood fury method manga siam ani thu alo soya Ziefana chuan a hrethiam lo le ama ti ani lo thu a han soya Dragon Peak leader chuan angai thadu lova a hrelo dermak Dragon Peak leader chuan Queen Jin Sek master hena chuan Ziefana hi demon house spy ani hi kan that ngei turani aham ti chuan Bamboo Peak leader chu loadingin Ziefana thlawang chu alo hawa Ziefana hi atete atangin kan seka a oma chutatang chuan alo sei liana engtin nge demon ho weapon siam dan chu athiam reng ang ahan ti chuan Queen Jin Sek master chuan in helo turin alo hrila Ziefana weapon hi dark weapon mani se tun thlengin hemi man ro hi kan la mulo chu wang chuan Ziefana hi fin fiana tel lovin shemna kan pe thai lawang chuti ani lo chuan demon ho nen dang lamna kan lawang ti chuan a han soya Ziefana chu top 4 a atlin thu a soibok Sek master chuan Ziefana hena chuan competition a top 4 a
tling hauten mission poimo tak an nei thu a hrila chu mission a chuan zefan a po chu tel ve tur chuan a lo hrila zefan a po chu alom ve hle Ziefanan Palace at Chwasan nu chuan top 4 student Linga Senior le Senga le Rosie ten an lo nga ka ti chuan Hanjong City lampan chu an kal le tanghala Amhun an va thlen chuan an pali chuan restaurant a chuan thil ei turin an kal tanghala Senga chuan zam lo tak hian an palitana ei tur chu a han order ngal pat Ziafana chuan senga hnena chuan chulai hmuna chuan nikal to ami menu I hriat dana hian a han ti chuan senga chuan o kal thine hetlai hmuna an ei tur siam hi atui thin ema lo ma lo ti Ziafanan ei tur a han ei chuan tui ti hle in ai zungzunga Waiter chuan sangha chu lo chopin Ziafanan a han ei chuan tui ati hle a waiter hnena chuan a tui thu a han soi chuan waiter chuan sangha tharlam ani awanga a tui thu in a lo hril ma se meiche pakhat lo langin chu sangha chu a thar lo thu in a lo soya